Awle, Mister Beckett, kan programme ah hian kan lo lawm a che. Kan zinga i lo tel avangin lawmthu ka sawi a. Tin, he i story ang hi tute pawn sawi se, chu chu thil lian tham a ni. A bik takin he kan society ah hian miten heng i nihna ang hi awm lo ang maiin kan hai der a. I ni tak tak lo, heng i chanchin dik lo leh phuahchawp mai mai hi kan ngaithla paih lo, an ti thin. Mahse kei chuan i chanchin hi hriat ka chak em em a, ka audience te pawh hian an hre chak tih ka chiang a ni. Awle, khawi atangin nge kan sawi tan ang le? Dallas, Dallas, Texas atangin a ni. Unau pariat zinga naupang ber ka ni a. Ka naupan lai atang tawhin hmeichhia aiin mipa te hian min hip zawk a ni tih ka inhre tawh. Mahse Dallas leh ka kalna Catholic sikulah chuan heng thil hi nasa takin an do tih ka hria. Tichuan keimahah hian mi pahnih a awm tihna a nih chu. A pawn lamah chuan mipa naupang dang ang tho ka ni a. Ka chhungril lamah erawh ka mipat pui ka ngaina tlat si. He ka mizia pahnih hi ka chhungril lamah hian an insual nasa thei hle a. Engtin nge ka ti ang tih pawh ka hre lo. Tumah ka hrilh ngam lo va, tumah hian an hriat a thiang lo a ni tawp. Chutia inthup reng reng a awm chu ka ning lutuk a, high school ka rah ti lai vel hian ka best friend lakah ka inpuang ta tawp a, ani pawh chu a lo ni ve reng mai a, ka lawm khawp mai. Tu hnenah mah ka sawi chhuah ngam loh, ka harsatna hrang hrang te chu ka hrilh thin a, ka thaw veng huai mai. Ka nihna min pawm a, ka dinhmun min hriat thiampuitu ka tawng ta chu ka hlim kher mai. Kan pahnih chuan gay bar, mawngkaw hur ho party na hmunah te kalin inthup ngai miah loin ka nihna dik tak chu ka lan chhuah tir ngam tan ta a ni. High school ka kal thlengin hetianga anpui ka ngainatna hian rei a daih ka ring ngai lo va, engtik nia emaw chuan nupui te ka la nei veng a, fate neiin Mipa pangngai angin ka la awm ve mai ang a, tuna ka rilru put hmang hi chu a la reh ve mai ang ka ti thin. Mahse min kiamsan ta miah lo mai a, college kan rap chho a, anpui it tlatna nun chu ka nihna a ni tih ka pawm chho tial tial a, chu ka nihna ah chuan ka chiang ta telh telh mai a ni. Kristian nih te chu ka rilru ah pawh awm ngai lo va, gay ka ni a, Kristianna nen inzawmna kan nei lo ka ti thin. Chuvangin Pathian hi ka ngaihsak ngai lo va, Ka nunah hian eng tihna mah a ni lo. College ka zawh hnu chuan LA ah ka insawn a, chutah chuan thian thar tha tak tak, rilru zau tak tak, ka nihna min pawm a, min hrethiam em em tu eng emaw zat ka tawng ta a. Chutih lai chuan thil pahnih ngaih pawimawh em em ka nei a, chu chu hlawhtlinna leh hmangaihna a ni. Hmangaihna hi ka la urhsun em em a, khuanu sam suih ngei min hmangaih a, kei pawhin thil dang zawng zawng aia ka hmangaih. Hmangaihna dik leh ril chu tawn ngei ka duh a, ka thlahlel ngawih ngawih a ni. Ngaihzawng nghet tak panga vel hi ka nei ve tawh a. A hun lai chuan hei ngei hi a ni tih tur khawpin hmangaihna par kan tlan a. He pa ngei hi ni min hmangaihtu, kawng engkima ka nun min chawi sang tur, harsatna leh lungngaihna pawh ka rin ngam tur leh innghahna tlak chu tiin ka suangtuah thin. Isua, min chhandam tura lo kal ang maiin ka ngai thin a. Hlimna tluantling min pe turah ka ngai thin. Chutiang khawpa hmangaihna ka lak lungrun avang chuan ka ngaihzawngte lakah pawh beiseina ka nei sang a, an tum loh thleng thlenga ka nawr chang te a tam khawp mai. Heti hun lai zawng hian Hollywood-ah hna rim takin ka thawk a, ka hnaina ken tel tam tak ka ti bawk a. Film khuhhawn zanah ka kal a, Oscar-ah te, Emmys-ah te, Grammy Award-ah te ka inlan zak zak reng a. Celebrity langsar ber ber te nen party te neiin hun ka hmang chho thin a, hlawhtlinna in a um in min um zui a ni ber. Nawmsit bawl reng reng in ka khawsa a, ka nun chu nuam a, mi thenkhat tan chuan duhthusam a ni a, min awttu pawh an tam ang. Tumkhat chu zan dang ang bawkin party na ah ka kal a, chu party chu a bawn hle a, fashion khawvela mi langsar leh milar ho chuan kim hle a ni. An lam suau suau a, zu an in a, an nui har har a, an hlim hle tih hriat a ni. Kei chu ka lam ve peih miuh lo avangin kil khatah ka lo thu mai mai a, ngawi rengin an che vel chu ka lo thlir vel mai mai a. Chutia designer ropui tak tak leh model nalh tak tak te, mi hausa leh milar eng emaw zat te nen pindan khata kan awm ho reng lai chuan ka rilruah mal ngawih ngawih a inhriatna ka nei ta tlat mai. A rukin ka khua har a, keimah hian nung reng reng a awm lo a ni ber. Thlaruk hnuah chuan Silver Lake a coffee dawr pakhatah hian ka thiante nen kan chawl a. Kan piah chiah dawhkanah hian thalai thenkhat an thu ve a. An dawhkanah chuan Bible an inchhawp a. Puitling ka nih hnu leh LA ka awm hnu hian Bible hi vawi khat mah ka hmu leh ngai tawh lo a ni. Mak ka ti deuh hlek a, Bible hi kan tan chuan hmelma ni mah se, ngaihsang rukna tak hi kan nei a. A chhiar thina te pawh hian kan nihna hi pawm lo viau mah se, anni Kristian ho chu dah chung nunna riau hi kan nei a ni. A neitute chu va biak ka chak ta tlat mai a. Mahse ka hreh ve deuh a, ka thianpain mi nawr ngat ngat avangin a hnuah chuan ka va pan ta rawih mai a. Anni ho hnenah chuan, In kohhranin neih in ang, homosexuality chungchangah hian eng nge ngaihdan a neih? Tiin ka va zawt ta ringawt a. Pa pakhatin min lo chhang a, Aa, sual a nia, tiin mi lo chhang a. Ngaihthlak thui zel ka duh avangin kan titi ta hrep a. A tawpah chuan an biakina inkhawm turin min sawm a. Tichuan Pathian ni zing a lo nia, Inkhawm tur chuan ka insiam ve ta ringawt a. Ka insiam lai te chuan ka kal ngai lohna leh ka awm ngai lohna kal tur ka nih vang chuan ka zam ru hle a. Mi zawng zawngin min lo en thup ang a tih ten ka ngaihtuah a. Mahse ka tum tawh a, eng pawh ni se ka kal ang ka inti ta a. Biakin lam chu ka pan ta a. Tichuan inkhawm tura min sawmtu nen khan kan inhmu a. A hnenah chuan, Hey, ka rawn kal a nia, mahse engtia rin tur nge ka hre lo a, engtia tawngtai tur nge pawh ka hre hek lo, ka ti a. Ani chuan, Ka tawngtai sak ang che aw, min ti a, min tawngtai sak ta a. A mi tawngtai sakna chu thlum ka ti lutuk, ka sawi fiah thiam lo. Tichuan biakinah chuan ka thu ve ta ran mai. Chutah worship music a rawn ri a, Pathian fakin an zai ta thup thup mai a. Chu chuan maw, ka nuna ka la tawn ngai reng reng loh, party na hrang hrangah ka lo kal tawh thin a. Chung zawng zawng aia hlimna, ka sawi fiah thiam loh chuan min luah khat a, ka hlimin ka zangkhai ta em em a ni. Tichuan Pastor chu thuchah sawi turin a rawn ding chhuak a, Rawmbung sarih, Tirhkoh Paula'n innei tehkhinna ber kher chu a rawn sawi ta reuh a. Tichuan le, chutia Pastor-in thucha sawi zawh hnu, duhsak taka tawngtai sakna thlum tak ka dawn hnu leh fakna hla mawi tak tak te ka ngaihthlak zawh hnu chuan thawk leh khatah thlarau thianghlim a lo thleng a, tih danglamin ka lo awm ta. Chutah chiah chuan Pathian thianghlim a nih zia leh bawlhhlawh mai ka nih zia ka inhmufiah ta. Dan rual loin ka biangah mittui lo luang a, nausen ang mai hian ka tap ta hawm hawm mai a. Sual nih inhriatna avanga hrehawm tia tap ka nih rualin lei leh vana lal ber nen kan intawn ve tak avanga lawmna mittui a ni bawk a. Ka awm dan kha sawi thiam a har khawp mai. Khatah chiah khan Lal Isua hi a lo awm tak tak a, Bible hi a rintlak tak tak a, vanram a awm a, hremhmun a awm bawk a. Bible hi thu dik tak a ni tih chiang taka hriat tirin ka awm a ni. Pathianin hei hi i nihna a ni a, ka ang chhunga i awm tawh a, ka fa i ni a, vankhua leh tui nihna ka pe tawh che min ti ni maiin ka hria. Kei chuan ka nun hi i ta a ni a, i tan chauh ka hlan. Ka nun pum hian mi nei rawh ka ti a. A ke bulah ka inhlan ve ta a ni. Anpui ka kawp thin lai zawng zawng khan kha kha ka nihna ah ka ngai a, ka inpawm thlap thin a, khatiang ve reng apiangah khan ka inngai a, ka nihphung ve reng thlak danglam thei lo emaw ka inti thin. Mahse Isua Krista nun thar ka nei a, a hnena ka inhlan atang chiah khan ka nihna emaw ka lo intih zawng zawng kha a lo dik reng reng lo va, ka nihna dik tak chu Isua Krista zawk a lo awm a, Pathian fa ka ni tih chiang takin ka lo hre chhuak ta a ni. Anpui kan kawp avangin Kristianna hi kan hlat phah thin a, chu chu mawngkaw hur kan tih te leh patil kan tih te buaina a ni. Kan nihna emaw kan inti a, thlak danglam thei loh keimahnia bet tlatah kan ngai a, kei pawh kha ka bang chuang lo. Ka nihna pawm lotu hnenah chuan kal ngaihna awm lo reng a ni. Mi thenkhat chuan Mi pahnih inkara hmangaihna a pawimawh ber a, an nuna va inrawlh buai a tul ber lo. Anpui kawp hi sual a ni kan va tih fo hian hmangaihna kan hriat thiam loh vang a ni te pawh an ti thin. Mahse hei zawk hi a chhanna dik chu a ni. Mi sual a awm reng. Hremhmuna an liam mai tur ngawi renga lo thlir mai mai hi Hmangaihna awmzia hriat lohna zawk chu a ni. Kan nunna hi chhum rei lo te lo lang a, ral leh ang hi a ni a. Engtik chhung nge hun kan neih kan hre si lo. Chatuan chu a ral thei tawh lo va, kan duh emaw, duh lo emaw, rorelna hnuhnung kan la hmachhawn theuh dawn. Hremna kan hmachhawn ang nge ropuina ramah min lawm lut ang? Chu chiah chu hmabak kan nei. Kan awi emaw, awi lo emaw. Chu hun chu engtikah emaw a lo thleng ngei dawn. Reilo te chhung nawmsakna nge chatuan nunna i thlan zawk dawn le? Anpui kawp avanga hremhmun a liam ngei duh a, chu thil pakhat chu kalsana chatuan nunna neih i duh zawk thlang fel rawh le.